Pu Chairman leh ram leh hnam tana ka thawhpui duh tak te vawinia in hmaa ka lo ding leh thei hi ka lawm hle a, hun engemaw ti chhung in enkawlin phai lamah ka awm a, hei hi ka vawihnih rawn office lehna a ni a, tin he hun ang hmang tur hianin April ni thum kha ka hun a ni a. Mahsela April ni thumah khanin phai lam panin kan chhuk thla ta a, tichuanin April ni 25 lo chhovin tiang chuanin office hi tun hi ka vawi hnih lo kal lo kaina an rawn chauh a ni. Chutiang chuanin hei kan party mi leh sa te Kan tawngtai pawl te ho ten mimal angin ka hmingah ka hming lamin min tawngtai nasa hle a, tin kohhran hrang hrangah te pawl ang te leh eng emaw para church angah te min lo tawngtai nasa hle tih kan dawn hianin ka phu loh Pathian hruaina ka dawng a ni tih ka hriatin ka lawm hle a, thinlung leh tih tak zetin in vai chungah hianin vawinia hian lawmthu kan sawi a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Hei vawinia mi thar duam tak tak pahnih kan han lawm lut dawn a, lo kal ve ve em le? Aw aw hei vawinia kan mi thar lawm luh tur hi ah Lunglei LMC kan inthanah pawh khanin ah chakna tam tak min pe tu niin kan ring pha deuh a, Lunglei saw kan dinhmun kha a tha lutuk lo va, Southern Headquarters inthan pawh kha party office ah mai khan an lo programme an lo siam a, ah kan EOB te kan an thu khawm a, RO tur kan a inhnawn a, a tawpah ka chungah an tlak takah khanin tichuanin Lunglei boruak a hma lawkin ka unaupa Thanmawia Chawngthu MPS a thi a ka va kal a, chunga mipui suk thlek leh boruak te leh chhung leh khat leh thenrual te han tihah khanin boruak kha lung leh sawn kan nei hle khan ka hre si a, mahsela kan hotute khan kha boruak khan hmu pha lo, Pathian min hruaina kha kan var pawh lo man chu tih kha kei tehlul hian ka rilru a awm a, tichuanin ah kan han zawt a. Intelligent atangin Army Intelligent atang te pawhin Army Intelligent atang kha chuanin zanga atanga za sarih chu in tling ngei ngei ang zariat pawhin tling thei tih ang deuh khanin min assess sak a. Kha kha chu reliable deuh hlek khan kan hriat avangin keini ah Brigadier chhuak Brigadier chhul chhuak tih takah kha chu kha an pawm ve deuh ringawt mai a. Tiang chuanin Saikuti Hall hetah RO ka nihna angin kan han book ta a. Tichuan Pathian kaihhruaina kan chang hle mai a, Southern Headquarters inthlan kha an han live ta phawt mai a, live kha khatiang inthlan kha chu vang hle ka ring a, ka vawi khat tawnna leh ka la hriat vawi khatna a ni bawk a, chutiang chuanin kan han ti chho va, chutah chuanin vote kha President ah khan zakua sawmruk a tla a, Treasurer phei kha chuan 1074 a tla ta a ni. Khatah khanin Lungleia a feedback kan han dawn kha chu Lunglei mipui chuanin zpm hi a hmu lian chauhin a a vawr lawp lawp chauh tih hi kan dawn tam ber a ni. A hminga RO leh PO kan han nihna ah khanin Kan lawm ang reng ve viau a, a hlim pawh kan hlim viau a, a changi a hlim te pawh kan han hlim ve viau a, amaherawh chu tak ram tur kha chu LMC kha ni, politics reng rengah hi chuanin inthlan zawh hi a ni tlangpui a ni tih te kha a thuhma ang reng deuhin a ni kan lawm luh tur a zarah kha ti lai kha tlem thuhma kan nei duh a, chutiang chuanin kan party hi vawiinnia kan chhan. A kal chho mek zel a ni a, hei kan constitution a preamble hi a tha khawp mai a, kan vai hriat atan kan chhiar chhuak leh duh a, hei hi ka lawm luhna mipa selangin. Amah hi tlai hian rawn ding chhuak chhel a, a chang nge Pu Upa Ti Lalhlimpuia Lunglei Venglai a nia. Kan PM bulah hian kan ram leh hnam kan sakhaw himna lungphuma nei chunga hmasawnna hna rintlak leh zahawm zahawm tawk thawk thei tur kalphung thar mipui sawrkhar siam duh apiang thawh ho thawk ho turin Zoram People Movement, zpm, hi din a ni a. Mizoram chuan India danpui hnuaiah intluktlanna, socialism te, sakhaw tih bik neih lohna, secularism te, mahnia ro inrelna, sovereignty te, inlungrualna, harmony te, inpumkhatna, unity leh zahawmna, Integrity te a humhim tlat ang tih a ni. Chuvang chuanin nichinah kan Riben Pukap zawnan a rawn sawi ang khanin heti lai hianin a tel vek a ni. Chutiang ang ti tura vawiinnia Pu Upa kan ti teh ang, kan lam hial teh ang, Upa nih te har em mai a, Pu Tete te pawhin a ni loin ka hria, a thiante chu chu ni thluah tawh mai a, Arema te ho leh kan makpa ho te. Tichuanin Upa Ti Lalhlimpuia Lunglei Venglai hi lawm takin zpm Headquarters Party a rawngbâwl turin ka lawm lut e. Thinlung takin kan lawm tih kha kan han sawi duh a ni. Hei vawinia hianin Ah, enge ka sawi ang aw tih te ka ngaihtuah nasa a. Khatia keima tawkah hianin hrisel ve tak mai, ah Zarkawtah phei chuan Chahara tih khawpa ih hrisel ve hi ka nia. Chutiang ang kan lo nih thinna te chu kum te hian lo chal delh ve ta nge pawh ka hre lo va, ka lo ah enge ni tla hniam ta aniang chu ka ti deuh mai a. Tichuanin ka khuh nasa lutuk awmna Lunglei Kick Off Campaign kan va kal a, ka haw tang khanin khawi mai chhuak loin Delhi kha ka thlen thlak leh a ni tawp mai ni. Khuh nen, khawsik nen khatiang khanin ka awm a, zan ka mu tha hlei thei lo bawk nen, ka khuh nasa nen tiang chuan doctor ten ruahmanna min siampui rum rum a, chutiang hnuaiah chuan kan zuk kal a ni a. Tichuanin damdawiinah ni thum kan awm phawt a, chumi hnuah ka vital organ te ka thin te ka lung te an han tia lo normal zel a normal zel a, ka chuap an han thlur bing ta kan zuk kalna lai tak pawh kha chumi chhung te chuan han en ta a, an zuk ni luh ni ber ang chu chutiangah chuan post covid te leh fungal infection ka lo nei reng mai a lo ni a. Chumi enkawl tur chuan ni riat damdawiinah ka awm a, tichuanin drip hi min khai a, eng hlui mai hi nia a nihna takah chuan ding chungna deuh kan nih vang khan drip khan min thlung bet hi nia, tikhanin ah ka ti thin a kan party rawng a nia eng emaw tak chuan thawk ang mawle hi ka tia ka lo muhil leh thin a, a tha hle aniang kan harh hi chuan lo chan ve leh deuh dup mai tawh thin a. Chumi karah chuanin ka potassium hi a lo hniam a lo ni a, heti laiah te hian a hma zawng han thut te hi nuam viau ang a, tam takin ngaih lai hian ka tan hi chu hrehawm ang reng khawp mai a, ka muhil hma viau mai a, Zarkawt biakinah pawh khian muthlur ang deuh pawla min ngaih hi kan ni thin a. Ka potassium te kha lo hniam reng kha lo ni a, chung te chu kan zawm hmu chhuak a, hei keimah rau rauah pawh ka harin ih ka nun pawh a nuam chho viau zel a ni a, chutiang tak chuanin khuti laia kan zuk awm lai hianin ih he hun serh ah he Thusawiina hun hmang tura min han tih pawh hianin zan khat ka mu mawng chu mak deuh mai hi mi pakhat hetia sarang a milky deuh mai a hmel kha ka zung hmu thei si lo a. Ti hian ti hian min ti thin a, enge niang aw ka tia ka rin thu kha kan sawi kan sawi kual a, chuta kan tihah chuanin ka u hi ni hian ka hria a, a hming ka lam a ni. Tichuanin Vala, Val siam ka tia tah chuan chuta ka sawiah chuan Bible a mi i tih ka ti ta a ni, a thusawi tumah kha. A a niam chu ka ti ta ringawt mai ti hian a ti ta ruai te a liam ta mai bawk sia. Chu chuan ka rilru hi khawih em em a mumang nung tak tun ka zuk zin hi ka hmu a. He ka politics vah vaihna kawng hi a kan lo chhuak a, Chandigarh ah te lehkha kan han zir ve a kan lo chhuak a. A mawlmang tak maiin politics kan han khel a, kan hre ber emaw kan tia kan chak ber emaw kan intia. Vote ah hian kan hmu tlem thei khawp mai a, Rajiv Nagar ah phei khu chuanin ah ka zuk kal hi chu ka motor chawp hian min zawn lo chauh mai a, vote an tla vote an chhiar vote khat chiah kha ka hmu a, pahnih khan min vote bawk si a ni, a tu zawk kha nge ka thlen in pa kha nge aniang a, Sasi Bhushan ang e Manoranjan a tih hi vawiin ni thleng e, khawisawn lian tak a awm a an thi ve ve tawh leh nghal a, chuvang chuan politics hi I thil har ber hetia zuk ngaihtuah ai hian thil har a lo ni a, sawmkua pathum a ka zuk din tawh ania, rei ve vau vau deuh tawh chu ni. Chutiang chuanin ka hun ka vaivaihna hun te kan hmang chho a, chung ang kawnga hetia ka kal chhohna ah reng reng hian a ka aw hi tlem hian ka chak lo deuh a min lo hrethiam ula, ka kal chhohna ah hianin Pathian duhzawnga kal hi ka tum a. Ah nichina kan hun serh hmangtu nen kha chu ka ngaihdan chu inang lo deuh a, ani kha chu Reverend atang khan an thlir khan sawi tur kha vang a, kei chu a ram leh a felna zawng hmasa rawh tih hi ka chang thlan a ni tlat mai ni. A bak hi awm chuang lo a, politics hai chuanin kan tum goal leh Kan kal tumna chumi a an kal si loh chuanin rin aiin inhmangaihna hi a lo dai thei khawp mai tih te hi keimah hianin nasa takin tun hmain ka lo tawn hriat thin tawh a. Chutiang ang karah chuan Pathian hian min hruai zel a, tun tum ka dam lohna te pawhin Pathianin min hruai a, Pathianin a min awmpuina ni liau liauin ka hria a. Heng kan party pawh in nia thil thar lo piang chho leh lo awm chho te pawh hi kan ngaihtuah thin a, a tha e ka ti mai ni. A chhan chu thinlung kei chu rin ai hianin aggressive tak mai kha kan nia, eng nge ni han Buluk puak duh mai thin ang hi kan ni a, mahse chung ang zawng zawng chu Pathian hian keimah lakah hian min hum himin he hun hi kan lo thleng ta a ni. Pu Thenam tling lo a Aizawl North Two-ah chumi zan te chuan a lak hian min la phei ringawt mai a ni. CID ho rual leh kan thalai ho rual khan ka ke dawn khan an hria a ni. Chutiang khawp chu ka lo ni thin a. Chutiang anga i in betrayed na ang hi i thil a lo thlen hian rilrunna hma tak mai kan ni thin a. Amaherawh chu Pathianin min veng a, chutiang chuan min hruai a, tun ka dam lohna te pawh Pathianin engkim min hmuhfiah tir a, mihring a innghat lo a, amah innghat tura min tihna hi a ropui ka tia, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu tak mai chu vawiin hian keimah hianin he thusawiina tur Pu Siama ten min rawn tiah pawh khanin sermon ka nei nia ka ti a ni. Chuvang chuanin mihring a innghat tawh lo a, Lalpa zawk a innghat a, Lalpa thir chunga ka kal hi a lo ngai hle tih kha vawiin niah hianin kan sawi lang tel duh a ni. Chutiang tak chu vawiin niah hianin keimah nuna thil lo thleng leh awm te a ni thin a. Chung karah chuan hetiang hian kan han ti a, politics ah hianin ka beidawn dawn tawh a, mla kan han ni ve a, mla kan han nih chhungin kan bei tham em em mai a, tum khat chu ka experience kan sawi ve ang a, thil hi har khawp mai a. Khimi biahte lungdar chu biahte kawngah khianin pothole filling tur kha kan tia ka tur programme ah mi rawn phal ve a, tichuanin hnathawk tur khan awm si lo a, keimahni mi leh sa te khanin departmental work ang khan i khan a tih tir a, lung an la khan in va supply ringawt pawh kha an hek duh a, sawrkhar khan rawn ti tawp duh a ni. Ani khanin ni khat a zanga ka lo hlawh pawhin kei chu ka lawm e, ka lung hi chu he kan kawng that nan hian ka hlan a ni a ti khawp kha. Chu pawh chu kan hek duh a ni. Chuvang chuan politics hi har em em a. Assurance Committee ah kan awm leh a, Assurance Committee kha term hnih ka chelh a. Chumi ka chelh chhung chuanin Assurance Committee ah chuanin thil tam tak hmuh chhuah kan nei a. Kan officer te in lo fel khawp mai a, vigilant clearance la lo a, pension la hi an tam em em mai a, khang kha kan han hmachhawn leh ta a ni. Chung kan hmachhawnna zawng zawngah pawh chuan Pathian hian min hruai thin a, anmahni leh anmahni te pawh inthiam lo va, ih thenkhat te chuan ina khatia kan han ngaihtuah tih te an han hriat khan kan han eng lo va, thenkhat tam tak te chu departmental inquiry a settlement ti tur ten kan han pe thin a ni a, chutiang chuanin kan han ti a, tin chutih hun lai chuanin kan Ah sawrkhar hnathawk te hi an mak khawp mai a, hemi Assembly Committee hrang hrang hi mini session a nia, session hi kum tluanin awm thei lo va, chuvang chuan mini session a nia, session tho ang a nih vang khanin chumiah chuanin kan han kalpuiah chuan enge lo awm tihah chuanin kum 25 hma lampang ami te kha kan table ah khan an rawn lei duh nia. A chhan chu correspondence vek a ni a, tikhanin kan kalpui thin kha a ni si a. Committee hun kha tam tak kha sub committee a awm avang khan a nei zawn zawt zawt thei lo a, thla hnih khat nghah a lo ngai zel si a, tikhan hun hi lo kal ta zel mai a. Nikhat chu ka tawngtai a, ka ngaihtuah a, Lalpa he Mi post pawimawh tak mai hi ka chelh a, hei keimah hi a naupang ber ka ni leh nghal sia, he dinhmunah hian min chelh tir a ka ti a, Pu Lalduama te, Pu Ramhnuna, Pu Si Ramhnuna te, Pu Hmingdailoa, Cornel Zuala, Pu Arel Pianmuai te an ni bawk sia. Tiang khanin ka ngaihtuah ta a, tah chuanin member te ka rawn a, chumi ka rawn tum chuanin, Heng ang hi kan committee hi a fruitful lo a ni. Kan committee hian awmzia awm lo va, tihianin TA, DA kan dil bawk si a. Chuvang chuanin a bikin thingtlang constituency tang kha chuan TA leh DA kha dil thei vang khan a to si a, kan re thei bawk si a. Chuvang chuan hei aia fruitful zawka committee hi kan neih a ngai niin ka hria ka ti ta a. Tichuanin. Kan question va pek reng rengah hian Minister counter sign vek loh chu he table ah hian rawn lei tawh su tiin notification kha kan chhuah ta a ni. Secretary kan hrilh a, Secretary in tiang chuan a chhuah ta nghal a. Tah chuanin khami ti lo kha chu privilege kan bridge anga anmahni nihna atang hian kan hnuk thlang kan tia. PWD ah khan a rawn kal ta tlat mai sia, changtu kha CM kha ni miau mai sia, ah committee an tam deuh ban an thar tam sia, pathum khan nia keini opposition pathum kha kan ni bawk sia, tichuanin chairman ber khanin a phar thei lo vang khanin tiang khan nia engpawh ni se kan han hrilh ang em tia, tichuan CM ah chuan an tlan nghal a, an han hrilh ta a. CM in ngaihdam Assurance Committee kha min rawn dil a, tun chinah chuan a awm tawh lo ang tiin a officer te ko khawmin a khak na hle tih te kan hria a ni. Tichuanin Assurance Committee chuan update in a kal ta a ni. Assurance Committee chu eng nge tih chuan form of assurance hi a awm ta, kan lo ngaihtuang kan hre reng ang, kan sawi tawh kha kan chumi tih ang reng reng kha form of assurance within 3 months a an tih ngei ngei tur a ni. Khamin tih loh chuanin Enge ni? I accountability nei tha lo, efficiency and accountability nei tha lo ni vang khan privilege khan breach thei ni. House a an assure tawh an tih loh chuan chutiang khawp chuanin mla te leh hetiang ang te hian hna thawh thei a, chutiang ang kan hruaina ah chuan chutiang te chu kan thleng a, Pathian min hruaina tak meuh meuh niin ka hria tih te kan sawi duh a, tun hnu te phei hi chuanin assurance committee hi opposition ah hian an pe phal ta lo maw ni aw ka ti hial a. Phai ramah khu chuanin PACI hian an ropui zawk. Assurance Committee tih te kha kan zuk hmu chhuak a, ropui viau kan tum a, kan tling zui ta lo a ni a. Chutiang khawp te chu a ni tih te khatia eng nge ni keima personal life hrang hrangah te kan sawi lan duh lai leh hei Wainia bial viltu te kan han nei a, bial an vil a. Inbial vilna te in tih tha a nih chuanin candidate te pawh in la ni mai thei a, candidate puan hunah puan te pawh in la ni mai thei a, chung hunah te chuan zpm sawrkhar kan tumna kawngah khang te kha kan sawi tel duh a, vawinia kan hotute lo kal khawm pawh hianin tlema Assembly internal function leh sawrkhar function then then hi kan hriat a ngai a, ih mite kan han demna turah pawh tlema uluk leh zual a, vawinia miten min dem thei loh, min rawn counter let thei loh tura vawinia hianin ih kan tawngkam kau chhe leh kan thu ih chhak chhuakah kan fimkhur a. Ngai hlein ka hria tih kan zep tel a ni. Awle, hei vawinia hianin ah kan ram hi Zoram hi ah chhe vek ang hian kan han sawi rual hianin amaherawh chu hun hmasa lamah Sangkhat zakua sawmruk parukah te hnam movement an awm a, mahse chu hnam movement a chu ah lo kal chhoin duh khawp lohna lo thlengin ministry hnuai atanga hnam movement tak tak lo pianna turin Zo reunification, Zofate zawng zawng insuihkhawm a he Aizawl khawpui hi Jerusalem khawpuia he Mizoram pui hi Mizoram hi an Jerusalem khawpuia hmang tura siam tumna lo awm chho ta a. Chu mi movement chu an han tih lai khanin a ho ang reng viau mai a, mahsela mi thenkhat, mi bik deuh tak tak hi mihring awm a ni a. Captain LZ Sailo te vawiini he boruak kan han thleng ta a, Burma a ni emaw, Bangladesh a ni emaw, Manipur a mi a ni emaw, heng ang zawng zawng te chu mi te chu chhinlung chhuak unau kan ni tia Unaute u rinawmna chivei indawng thei em tia a lo zuk kal chhuah vek na kha. Vawinia chuanin he PC party kum sawm sangkhat zakua sangkhat zakua sawmsarih pali Human right movement tang phei kha chuanin a ai hma deuh pawh ni maithei e. Chuta tanga vawiin ni thlenga han chhut hian political revolution, evolution lo awm ta hi kum sawmngana a lo ni dawn ta reng mai. Chuvang chuan zpm te hian vawiin nia hian kan hmaah hian Hma bak task huphurh awm lutuk hi kan nei. Chu mi chu thlir lo a keimahni kan indah hmasak a, mipui ni lo a keimahni kan indah hmasak piangin chung lam hian ro a rawn rel dawn tih hi a chiang reng mai. Ai ka lei sai tih te kha kan lo ngai nep em em thin a, Mahsela vawiin niah chuan kha ai ka laihsei hla lo pianna kha he Zoram Zofate kan in unauna tur atana kha hla te kha a ni. A hun lai kha chuan ngaih enge ni deu sawl leh chek sawl em em a ni a. Amaherawh chu vawiin niah hun a lo kal zel a, he hnam movement kan lo tih thin chu Political party anga kan va tih thinna ai mahin Pathianin a min lo rel sakna atang zawk a vawiin hian lo kal a ni ta em, a ni zawk em tih lai hi vawiin hian chuan ka khuaisana lian viau a ni. Chu min em hehna tur chuan sawrkhar chuan he Mizoram hi chena tlak leh tlukluhna tlak a kan siam a ngai a, chumi tur chuan vawiin hian kan dinhmun hian a zir chiah lo na chungin vawinia hianin ah niminah Puti-an a tia a sawi a, Puti a sawi a ka rilru awm em em chu ah evacuation kan han neih ve te a va ning nel em mi tena thlawhna an charter an tih rum rum laia A Guwahati-ah he ti hian Aizawl-ah te chutiang chuan thlawhna te kha kan han ti thei chauh a, a hmun a va kalin emaw khatiang ang khan thlavangin hauna pawh awm chuang lo. Mahni theihna leh remhriat ang ang leh thlabar taka awmin thlabar leh hlau leh khur chungin chutiang chuanin he ramah hian rawn tlan luh an la tum a ni. Kan sorkar tan hi chuan zahna tur hi tam hle in ka hria. He sorkar hi eng sorkar nge kan tih chuan. Hnam party sawrkhar an ni bawk sia, han ti dawn ila ah kan awmna party ah hian kan lo tui tawh a, kan lo nghet tawh khawp mai a, kan comfort zone ah kan ngai tlat tawh mai a, khat atanga chhuah kha theih lo reng reng a ni. Mahnia ka dam lo Pu Ruatkima'n min rawn kan a, chuan kan hotu dang ten awm a, an lo fiam nak nak a, ah i ko thlak ve tawh mai ta che a tia. E ko thlak a har zia te chu a inhre vek alawm. Kan pu te hi tih that tam tak a nei nia tia ko thlak kha har ve hmel khawp mai a, mahse sawmtu te khan an kan in a ni bawk a, an sawm huai bawk a, ka rilru chu ka nui deuh var var a, a in van ti tha aw kha ka ti a. Chutiang khawp chuanin e Ko thlak hi har kan ti a, chuti chung chuan vawinia hian nga ti nge ni? He ko thlak thei lohna lai taka hi enge kan tih chuan Pathianina he ram awp tura a tih te, he ram hruai tura a tih te, vawinia zpm hi kan ni ta em? Nge nia chumi chu ni zawk chumi chu tih lai hi ngaihtuahna thui em em. a ni. Chuvang chuan kan inghahna hi tawngtaina Pathian a ni tih hi kan hriat a ngai a. Hetlai pawh hian Pathian Lalram Tundin Assembly House-ah kan tih ang khan vawinia hian kan thinlungah hian kan nihna takah te chuanin Kohhran upa kan ni emaw, ah eng emaw mi fel tak ang kan nih pawh hian kan thinlung chhungril hi chu dang theih zel a nia. Chuvang chuan Lal Isuain ka fa i thinlung a ni ka duh a tih lai taka kha chu thinlung chu vawiin hian kan pek leh a ngai ta. Chu kan pek leh chuan vawiin Pathian in a min ruatna hi kan kal dawn tih hi hriat a. Pathian in a min ruatna hian vawiin hian he ram hi kan awp ve dawn tih a hriat tlat a ni. Vawiin kan boruak a lo lian chho saw thing te chu kg ah cheng za chuang an ni ta te hi a mak ti rawh u. Thingtlang sumo pawh lo kal hlei thei tawh mang lo tak. Enga tinge kan tih chuan vawinia hian ram lo lang tura chu vawinia hian a lo a hlim thla lo lang chu hlim thla zawkah chuan vawinia hian keimahni lam atang hian vawinia hi kan chian a ngai ta. Pathian hian min hruai tumna hi a chiang tlat mai ni. Chumi kalsana kan kal hlauh a nih chuan he kan hnam movement vawinia kan unau chin kual zawng zawng he Zoram hi an Jerusalem inpuia an rawn hmanna tur atana an rawn tluk luhna tur atana vawinia hianin siam tur kan ni a, chumi siam tlak tura vawinia Pathianin Min hruaina zawnah i chiang thar leh ang tiin kan sawi duh a ni. Tin kan sawi leh duh chu economic self sufficiency hi ni. Economic self sufficiency kan sawi thin a. Economics a kan intodelh chuan ka fapa a lo indang a. Ka fanu pasal a nei a, tichuanin ka fanu ka fapa te an indan tawh a, anmahnia an inchhuan hran tawh chuan an chungah ro kan va rel thei lo. An chungah kan duh ang zawng zawngin kan va ti thei tawh lo va, chhungkua kan nihna anga kan sawikhawmna erawh chuan eng emaw chen kan thei. Chuvang chuanin. Kha va indang tawhah khanin kan duh angin kan va ti thei reng reng lo. Chu chu ni. Chuvang chuan economic self sufficiency ah chuanin vawiin nia India ram state tam tak a lo piang a, a piang hnunung pawl kan ni maithei kan hnungah pawh piang an la awm ta. Chungah chuan he kan state a hi self sufficient ila, basic need nei vek ila, Vawiin nia hian basic need kan neih loh vang a ni. Ngatinge ni kan nula tlangval ten sap ramah USA ah UK a kal an chakna chhan kan tih chuan basic need kha awm vek alawm. Engkim kha system fel lutukin a awm si a, chu chu vawiin nia hian kan duh ber a ni. Chuvanga ram dang kan iang thin a, ram dang kan thlahlelna chhan te, vawiin nia ram danga awm kan chakna chhan te a ni. Chutianga awm thei te chu vawiin nia hianin Keimahni ah zawk hian proud na min rawn pe a, kan thalai te kha khatiang khanin heti lai lo awm inhmuhin kan thalai te pawh inhmuh eng nge ni ah inkawm si a rilru inkawm si lo a awm a, chutiang chuanin an lo kal thin ta a ni. He kan inhirnghona chhungril tak te tin keini Mizo ram mipui te hi. Mizo fate hi kan chian tura chu he Zoramah bik hi chuanin kan fate hi Sikulah pawh hian pawl 12 thleng hi Mizoramah Aizawlah hian zir sela a piah lamah chuanin phaiah pawh daih a tha. Engati nge kan tih chuan kan nula tlangval te thenrual inkawmna hian Kristian oriented deuh vekin a inkawm a, chu Kristian oriented deuh veka an inkawmna avang chuanin chuvang chuanin kha mi pawli pawl nga atanga phai ramah hmun danga awm mi fel tak tak pawh ni sela kha mite kha an lut thei lo an leng thei lo anmahni leh anmahni an streamline zel. Chuvang chuanin kan fate kan enkawlna kawngah pawh hian kan chian leh zual hi ngai a ni. Kristian kan nih nangin kan fate pawh hi Kristiana kan hruai luhna tur chuan vawinia education tha kan tia pawli pawl nga leh khawia maw lek lek kan dah bo zung zung mai a. Chu chuan kan ram hi vawinia hian a ei chhe mek a. Kan mithiamte pawhin anmahni tana tlang hmahai mai duhna thinlung te pawh an nei a ni. Chu mi tak mai chu vawinia hian he transformation period hi a lo kal ta. Chu mi ang zawng zawnga chu mi kan tha laite rilru buaina a chaos laia kha vawinia chuanin rawn inzawmkhawmna an nei ta a. Chu thalai movement chuan vawinia hian economic self-sufficiency hi an rawn duh ta. Chu tak mai chu vawinia hian kan thalaite duhna hi an ego sang tak mai, ngaihtuahna sang tak mai te vawinia ti puitlin a, ti hlawhtling thei tura an ngaih chu zpm hi kan ni chho ta. Chu dang tak mai chu ni. Chuvang chuan kan thalai kan mithiam te vawinia he dinhmuna kan dinna ta chhuahna tura vawinia anmahnia Lo piang ve ringawt mai, sawrkhar kal tawh te an en a, an duh lohna mithiam te chuan vawiin ah hian kha thinlung kha lo piang ta a, chumi chuan vawiin ah hian he zpm pawh hi min rawn bawm a ni. Chumi lo khaikhawm tu chuan entir kan piang tih pawh hi ngaihtuah tham tak a ni, rel tur a la tam khawp mai. Chutiang ang taka vawiin zpm hian economic self sufficiency hi kan provide a ngai a, kan basic need hi kan provide a ngai dawn a ni. Amaherawh chu a kawng chu a thui hle. Chuvang chuan vawiin te pawh kan thusawiah te kan ngaihtuahna te pawh hianin Fimkhur ngai hle hian ka hria. Chuvang chuanin thil kan sawi pawh hian vote kan duh luatah hian kan lo au uar mah mang tih hi ka hlau a ni. Chu chu Vainia hian an en kiau a, an hmu kiau mai ni. Aizawl Municipal Council in thlan dawna mnf a sawrkhar dawn khanin A minister pakhat kha chuanin wifi chu kan peng cheu kan dah vek ang in awm khawmna ah chuan a han tih khan kan awi lo khawp mai ni keini te kha chuan khatiang te thei turah leh englo turah pawh kan la ngai lo va a kan ngai nep ang reng khawp mai a mahsela kan fate zing han tho kha e Chutah chuan in vote dawn nia aw kan han tih khan a a pa tun tum te chu kan duhna kan vote ang chu an te nui har har chung kha chu an lo duh kha wifi kha ni tlat khami khan vote ta ruih mai an tling ta mai ni chutiang avang chuan vawiin ni ah te pawh hian thalai te na min beiseina leh min duhna hi chu he kan basic need leh vawiin ni ah hian Economic self sufficiency kan neihna tur atana engati nge ni electric bill a to kan tih kan tih hian vawiin kan potential survey ah chuan megawatt sangli zanga vel kan nei nia. Megawatt sangli zanga hian megawatt sang khat pawh i siam chhuak ila chu aia vawiin hian sumdawnna hlawk hi kan ramah hian a awm lo mai thei. Delhi ah chuan megawatt khat hi Kum khatah hian vei vel chhasarih vel an tia. Megawatt zahnih hi kan hmanah dah la, megawatt zariat kha han chhut leh pasarih vawi riat te chu a la tam em mai. Chu chu vawinia hian kum tina kan hmuh theih tur a ni. Chuvang chuanin heng ang chi te hi long term policy a nia kha kha chu. Chu kan long term policy te pawh chu kan chhawp thiam a ngai a, hetah hian short term policy A rel hre sa in kan tiang a, ah chu chu kan ti bawk dawn ni. Khang leh heti lai long term policy in hne rem si a, vawiin nia he kan kal a ngai a, he kan tha lai mi thiam leh mi fel tak tak vawiin nia ngaihtuahna ropui tak tak nei ho te hian kha mi khan duh a ni. Tichuanin kan ramah chuan mushroom growth ang hianin industry te lo piang tawng a, engkim mai hi a lo awlsam tawh dawn a ni. Chu ram zawka chu vawiin nia hian kan hriat kan hmuh a ngai a. Kan hmuh rualin kan sawi dan erawh kan fimkhur a ngai hlein ka hria. Chutiang ang taka vawiin nia kan dinhmun, kan awm dan, kan thalaite duh dan nen hian vawiin nia hian kan nun hi inmil sela, kan rilru hi tluang bawk sela tih hi ka chah duh cheu ni. Tin, kan party hi a tawp tlip nana kan sawi duh chu kan party hi a la naupang hle. A, kum ruk kum sarih vel dawn emaw kan han ni chho ta chauh ve nia, kan la naupang hle a ni. Chuvang chuanin Facebook ah leh eng emaw deuh tu emaw kan lo rin thin deuh ten thu rawn post ah kan luang liam nasa lutuk thin lai hi a tha lo ka ti. Chu pa chuanin a awm ang deuh keimahni nihphung leh kan titi an lo ngaihthlak hmun atangin awm ang deuhin thu an post a. Tunge hei pe teuh a tih nge an ti nghal ringawt mai ni. A chempui min pe mai sel tha awm ang a tih mai tur hi nia. Khatiang ang thinlung kha vawiin nia hi kan ban a ngai. A chhan chu kan rinchhan Pathian a nia, tawngtaina phuar khawm kan nia, Pathian lalram tundin tum kan nih lai nga tia khatah khan i buai. A lo ti palh an awm a nih pawhin haw teh le hetiang lo hian hei hi chu i tihna tur a ni lo ve, i kawng a ni lo ve, he kan ram siamna tur tan haw teh heti lamah hian kan intih hi hun tak meuh meuh a ni. Keini chu kan kalkawng hi kan chian a ngai a, kan thil tumah kan chian a ngai a, Political goal kan nei a, economic self sufficiency kan nei a, chumi ah chuan long term leh short term kan nei a ni tih hi kan chian a ngai a ni. Chutiang ang taka vawiin ah hian he ram rawng kan bawl a, he party a Pathian leh enge a ram leh a felna zawng hmasa rawh tia chumi thinlung nen chuan he zpm ah hian A theih tawpa ke pena i thinlung zawng zawng leh i theihna zawng zawng nen i hun hmang zel turin duhsakna ka hlanin ka sawm tak meuh meuh cheu ni tih kha ka sawi theih ni se ka lawm e.